Ka Pa ropui leh thianghlim min hmangaihtu, hun tha leh hun lawmawm min pe a. Vei nileng hun kan hman tawh hnu in hei zanin tlaiah i mite nangmah chivei buk tun kan lo kal khawm leh a kan mamawh tak thlarau rampang damna pawh min pe ang che. Thlarauin Lalpa min luah khat la, ka nei leh ka ti min hman sak leh la. Helai lo inkhawm zawng zawng hian kan kal lam aia kan haw lam kawng khat tala hlawna kan neih theuh theih nan mal min sawm ang che. Pathian nung engkim ti thei a bul leh a tawp chu rawn puang chhuak leh la, Isu zeinah hian ropui takin i lalzia rawn lantir ang che tiin i malsawmna Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Hei tunlai chu kaw hi chak vak lo a, lo tawng zawi deuh hlek a nih pawn mi lo hrethiam dawn nia, mic kan hmang si lova theihtawp chu kan chhuah dawn tho a ni. Thufing te bung sawm chang 24 na an chhiar ange. Thufing te bung sawm chang 24 na. Misuak sual chu a hlauh ang ngeiin a chungah a lo thleng ang, mi fel duh mi fel duhthusam chu pek a ni ang. Pathian chu kan chhiar tak te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan mi fel duhthusam chu pek a ni ang tih kan hmang ang. Helai hian vein chu ka rilru a luah khat khawp mai a. Hei phone kan han en a, FB te kan han en a, video viral viral tih hi a tam em em mai a. Kan nun hi in en fiah kan ngaiin ka hria a. Tin social media kan hman danah pawh kan fimkhur hi a ngaiin ka hria a. Hei nula te pawh in inkhawm a, in thlalak in post ah te pawh khan fimkhur ula, Fimkhur hian tlai luat a nei lo va, chuvang chuan fimkhur reng hi a pawimawh em em in ka hria a. Mi fel chuan a hlauh ang ngeiin a ti a, hlauh ang a hlauh ang ngeiin a chungah a lo thleng ang a ti. Mi sual chuan thil sual a ti a, rukru a nih chuan man a hlau va, a tlan chhia a, a hlauh ang ngeiin man a ni leh thin. Amah chu mi fel Lalpa ṭih mi i nih chuan i duh thusam a peng che. Maw? Hei pasal nei lo te pawh kan awmin ka hria a. Chung te pawh chuan Pathian in nei a in rin chuan in pasal in duh ang mi kha maw? A tlem a sang deuh hlek maw? A tlem a biang sum nei deuh hlek emaw maw? Han tih kha a pawimawh em em a ni. Hei kan u te pawh, hei kan guitarist te pawh Han zawt ta ila, duhthusam ang ngeiin nupui nei em tih lah nei e min tih ka ring a ni. Aw, an nu pawhin a hmangaih thiam khawpin ka hria. Kan en kan ina Romeo and Juliet tih min ti hrep chhuak rum rum a ni. An inhiat leh sup sup a, maw lu thak te in hiah sak a, van nei bik te tawh. Keini chu hnung thak hiah sak tu pawh kan nei lo a ni, maw. Zanah hian kan sawi duh tak chu sual man chu thihna ni a ti a. Kan sual thil tha lo kan tih chuan enge kan chan tur kan tih chuan hrem hmun a ni tawh. Kan bu tum ber chu kan tlak tur chu. Amaw chu Lalpa tih mi kan nih chuan vanram kan kai mawl tawp hi Lalpan a duh reng reng lo. Lawmman pek chu tum a ni. Lawmman min pek a tum i tuna hla kan sak zawh chiah ka lo thlan kha a chang ka duh ber lai chu Riangvai chanhai hnehtu lal hnehtu lal hnehtu Lallian chuan hnehtu Lian chuan Vobik chawimawina lalukhum changa kei ka ding ve tur chu tih lai hian min hneh em em a ni. Vobik tih hian a Hei, thenkhat chuan a chutiang ka tiang i inti voh bik min ti mai thei a, mahse Lalpa voh bik ni hian ka inhre thin. Lalpa min hmangaih zia hi ka hria a, hei Silar Zarman hla a phuah pawh khan Siamtu duat lai rimawi ropui berah khan Siamtu duat lai tih kha keima min phuah chhan a ni maw, Dawngtea tih kha keimah kha ka nia. Lalpa hian min lawng va duat em ka ti. Lalpa hi ka neih hian min min hmangaih bik riau hian ka hre thin. In nih ve ka ring. Mahse Lalpa in a bik ka hmangaih kha nei lo. Mahse Lalpa i hmangaih chuan a hmangaih ang che. Ngaihzawng i nei a, i hmangaih em em a, i hmangaih loh khan midang neih san ta se i rilru na ngawt ang tawh. Ka tawng ve tawh nia tih ang hi. Na hi ka ti em em mai leh chu. Ka tliak ve hnap hin ka hria. Na hi ka ti ngawih ngawih ni. Tah chuan ka thiannu pakhat a lo kal a, kan inkawm ngaih te te tanga inkawm ngaih em em mai kan ni. Tah chuan. A haw thla thianpa ka lo kan leng che inkawm ngaih lutuk mai Kristian tha lutuk mai ni. A haw thla a zaipawl member a ni. Zaipawl ah a zai ve thin. A haw thla chu nula thalai khawsik natna engmah nei lo kha ka lu na fek fek a tia damdawiin an panpui dawn kalkawng a ni khuak hrelo a boral nghal ringawt mai ni. Ka pa hei min lo phone a. Ka pa chuan hei i thiannu kha a boral tlat mai tih min den dan chu a na em em a ni. Chuvang chuan thalai te kan ni a, a kei chu ka hrisel a, ka dam reng dawn tih chi ni lo reng reng. Kan hmain eng nge thleng dawn a, kan hnungah eng nge thleng dawn kan hre lo. Bible kan chhiar chuan chhumpui ang nasa tak hualtu ten min hual vel hi min ti hnawk apiang chu i dah ve ang u a ti. Tin Bible chang dang kan chhiar chuan Thupuanah chuan, Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna la lukhum ka peng che ti. Lalpa hian maw a chang chain lo rinawm la, a chang chain min phatsan la ti miah lo thih thlengin a ti zawng zawng. Hei veinah kan u hian min kap deuh hlek a, a khawvelah chuan chi thla lo pung tur ti nih kha chutiang te chu a ti a, Lal Isua pawh nupui nei bik hleinem le tiin ka chhang a, a dik chiah, Lal Isua kha nei lo reng reng. Thianghlim takin vanram kha kan kai dawn a ni mai maw? Zenan ngen ngaihtuah dam lo leh awmpuitu te pawh han ngaihtuah ta ula, dam lo awmpui thei i awm kha i lawm em? Buaipui ngaiin awm ta la i lawm miah lo ang. Tin, dam lo te pawn awmpuitu kan neih avang te lawmthu sawina chang i hria ang u. Damlo phun chiar deuh hi awm ve theih deuh ania, damlo tih tam deuh te awm ve thei ni. Kan thianpa pakhat chu veikhat chu chhungte an hau a ni. Ngawi reng a, a tawpah chuan an rilru kha chhia ti ve deuh nge ni. Eng Pathian nge inbiak bik tih an chhang a ni. Ka hrethiam khawp mai a rilru tur pawh kha che thei lo ve tho kha a ni a. Ka inkawm kan inkawm a Pathian thu te ka hrilh a tikhan kal thei lo ni mai la a damdawi tur te ka zuk thawn thla a hospital atangin ka lei a ka zuk thawn thla a anin a Christmas a thil dawn te min rawn thawn chhoh ve a a kan inhmangaih ve em em mai ni chu a chhan chu kal thei lo ve tho kan dinhmun kha kan inhre chiang a ni. Chuvang chuan kan dinhmun ta hreuh inhre chiang ta ila ka damlo awmpui kha rilru hahna deuh pawh kha lo nei ve thei turu. Awm man bil ringawt pawh kha lo lungkham ve thei ni. Amaherawh chu, Lalpa i ti nih chuan i duhthusam chu Lalpan a peng che. Hei vei thleng hian ka duhthusam hi Lalpa i min la tih hlawhtlin sak char char a. Umm, ka inpuang ngai mi lo, ka inpuang nge zain chu. Pathian hian min hmangaihtu dik tak dangmah ṭih mi hmelṭha ve deuh ni se ka ti a, chhe em em kha chu ka duh bik lo ni maw, hmelṭha ve deuh se, hmaihlai deuh hlek se maw, zaidam em em ni se, mi hriatthiamna ngah ni thei se tih ka dil ve ngat ngat a ni. La hmu lo, hmuh hun chu la awm ang, hmu dawn pawn ka inhria a ni. Zenan rinna thlai chi tuh hi a pawimawh hle ka hria a, tihian tehkhin thu in sawi tih ang. Bible kan chhiar chuan buh chi thehtu a sawi a. A then chu kawng dungah a tla a, a then chu pialtlep-ah a tla a, a then chu lei tha a tla a ti. Pialtlep a tla te kha eng nge kan tih chuan chungleng sava ten an lo ei a, an ei ral vek to tur a awm lo. Tin, pialtlep a tla kha chu a rah ve ngei mahse a tlakna kha pialtlep a nih vain zung a kaih thei lo. Pialtlep a tla chu maw awlsam taka Pathian pawmtu, awlsam taka phatsan leh tute ni duh chawk a ni. Hling zinga tla khan awm leh a, hling zinga tla chu an ṭo ve ngei mahse a rah a puitling thei lo. A chhan chu a dip dal tlat. Chutiang chuan Kristian intisi harsatna kan chungah lo thlen te leh a manganna kan chunga lo thlen a lo zam chiai chiai te hian chu chuan Pathian hnung zuitu tha lo takah min chhuah leh kan phatsan leh mai thin. Zainain i duhthusam tih hlawhtlin a nih theihna turin Lal Isua Krista en la, amah chu zui fan fan rawh. Hei Kristian vanram kawng zui ka chhiar thin a, Amah khan a kal ni, tlang a kal zel a, ka thil phur hi a rit em em in chhawk zang khaitu an awm mial em tia a kal zel a. Chuan thlem sama tawk a lo kal ve rawh tia thlem sama chuan a zui ve mai a. Chuan an kal dun zel, an kal dun zel thlem sama erawh chuanin an lo thlem a chu a nuam a sian tih a tawp san ta daih mai. Thlem sama ang hi kan tam lutuk. A takah phar lo mai la, Mizoram Kristian ram inti kan thinlung a phar a ni. Kan thinlung a thianghlim lo tlat. Mi chuan thil tha ti se, a thil tha ti zarah kei chu ka dam ve ang a, a lo tawngtai zar chuan ti dam ka ni ang a te kan ti tur, mahse keimahni kan rah ngai nih chu. Chuan tlem saman chu kal zel chuan tih mawh kha tawk leh a tih mawh nen chuan an kal zel an kal zel a, a tawpah an inhrilh zel a, an hrilh zel a tawpah chuan tih mawh chuan a tawp san leh ta daih mai. Chuan Kristian a vanram kawn chu a kal zel a kal zel a kal zel a, dumah te kal a, ke hniak pahnih a hmu ta tlat mai. Tah chuan Isuan ka chawi ka ka kalpui che a ni ti. Tlang karah te kal a, diet lung karah te kal zel a kal zel tawpah chuan Kristian chu ka chhel takin khawvel nawmsitna te, nula tlangvalna, zu hmun sa hmun hlimna zawng zawng chu a kal pek a kal zel a tawpah chuan thlamuanna a duh ngei chu a hmu ta a ni. Chutiang chuan ringtute kan rawngbawlna kawngah pawh aniang harsatna la tawk lo rawngbawltu awm maw tih hla pawh awm kha turu. Harsatna tawk lo hi rawngbawltu kan awm lo reng reng. Hei kei pawh hi hei ka hnung te tunah pawhin an na la tuk ding lampang hi a na em em a sil thu mai ni chu khawsik tur te min tham. Mahse ka natna ka en chuan ka natna ka en chuan a lian tulh tulh dawn a. Chuvang chuan ka duhthusam chu tih hlawhtlin neih theihna turin Lalpa kawng chu ka zawh mai a ni. Khawvelan thil tha reng reng nei lo fila, chan reng reng pawh nei lo mai la, ka tana danglam ve ngai lo Isua ka neih chuan ka tana tawk a ni tih hi ka infuihna a ni fo thin. Zairah pawh hian an sawi dawn la, inharsan eng nge ti la, e hei hmeichhe ang phei chu sawi tur an ngah viau ang, chutiang khatiang a nia, chutiang khatiang a nia maw? Hetah mipa lemah pawh an zawt la, ka nu chu a dam thei lo fa, chutiang khatiang a nia, ka fapa a dam thei si lo, keimah ka dam lo rawng bawrtu ka ni. Mahse Kristian kan nih vai nuam zawng zawng kan ta a ni lo, Lal Isua kan en chuan Rawng a bawl chhung khan Lal Isua kha hrehawm tam tak a tuar a ni. Lal Isua khawvela chanchin han thil mak tam tak a ti a, mahse a thil mak ti Bible ah hian ziah lan a ni lo a, a pawimawh tur ang chin hi ziah lan a ni chauh ni an ti a ni chhui mite chuan. Chuan Lal Isua khan thil tam tak thingrem siam fapa a ni an ti. A then chuan Isua chu sawn a ni te pawh an ti. Maw? Mahse kan Lal Isua chu a lehkha a zir kan hre lo va, a ropui em em tho. Lal Isuan a man te kha mi tlawm te te ni Petera te kha turu len a deng a len deng tu mi rawn zui rawh te a len a kalsan zui mai a Lal zirtirtu vawiin zan hi ka deng anga naktuk atang chuan ka zui ang che ti miah lo a kalsan a zui tawp Isua zui tawp hi kan tih tur a ni. Tin Peter chuan len a deng a deng a a man lo Isuan Deng leh rawh a ti. Zirtirtu rim takin kan deng engmah kan mahse i thuin kan deng leh ange. Kristian awm lohna pawh min Kristian a awm lo an tih pawn Lalpa i thuin len te chu ka deng anga thlarau bo chu pathum tal awk mahna tih rilru pua kan den angai. Chin kan lo kal dawn khan kan u thusawi kha ka lo hre zauh a, thahnem hi a ngai sia aw tih ri kha ka lo hria a. Thahnem ngaih hi ngai ni. Khawi kawngah pawh thahnem kan ngaih loh chuan awmzia awm lo. Hei anni pawh missionary an ni. A ka thawhna tawk sikulah ka thawk a, a dang chu tih ngai lo tih se, thahnem ngai lo se, rah chhuah tur kha awm dawn lo reng. Chuvang chuan thahnem kan ngaih anga damlo leh awmpuitu te pawn in damlo khan inkhawmna chang a hrelo Pathian a beisei lo pawn dil hram hram rawh atana. Example tha deuh mai Bible hei min pe leh tlat. Zeng dam lo kha Isua an sawi chanchin chu hria, kal tur chuan zeng a ni thei lo. Mahse, a thiante leh a leina te ni mahna an va zawhna Isua hmaah lai takah an tlak a, kal kawngka luhna len loh avangin Isua chu engtia tih kha A rinzia chu a hmuin tiin a ni miah lo, an rinzia ti. A zawntute rinna hmuhna chuan, a zawntute rinna chuan kha zeng damlo chu tih dam a ni ta a ni. Chuvang chuan damlo awmpuitute kan pawimawh em em mai a, zawnpuitu kan nei hi a pawimawh a ni. Hei keipawh unau hi pali ka nei ve a pianpui hi, pianpui lo chuan pasarih kan ni ve a. An hming lam kim dap hian an tan hian zan tin hi ka tawngtai thin. Ka tan tawngtai ve lo mahse kei chu Kristian Pathian ringtu ka ni an tan ka dil thei. Ka tawngtai sak chang chang a, a rah duhawm tak chu tun kum Ah khan thlamasa lawk khan ka nau zu in in ve thin chu Pathian ah pian tharna che changin hlim takin hun a hmang mek a ni tih ka hria a, chu tluka rimawi ropui ber hi ka bengah hian a awm tawh reng reng lo a ni. Zaina Lal Isua kan fakna te, amah kan chawimawi te misual chuan misuak sual chu a hlauh ang ngei na chungah a lo thleng a, mi fel duhthusam chu pek a ni ang, a ti. Ṭhawnga lei vir angin ṭhawnga lei vir a ṭhawnga lei vir a lo vir a lo virin a lo virin mi misuak sual chu a boral a, mi fel erawh chu chatuan lung chatuan lungphum a ni a ti chatuan lungphum a ni a ti. Ṭhawng lei vir kan hria em aw? Kan naute kha in hria em ṭhawng lei vir? Umm ṭhawng lei vir chu a vir a tin a vir vak vak mai bawlhhlawh te pawh a tlen fai vek ṭhin. Chutiang mai chuan misuak sual chu a la len bo ang a, Lalpa ringtute erawh chu lungphum nghet tak an nih tur thu min hrilh a ni. Chuvang chuan tlang te lo nghing dur durin, a tui te lo fawm dur durin awm mah se kan hlau chuang hek lovang a ti. Lalpa ni a lo thlen hunah chuan hlau leh mang a kan awm loh turin kan duhthusam Lal Isua Krista lawman min pek tur Lal lukhum chu kan khum theihna turin zan in atang hian Pathian lampang kan hawi ngai lo kan zawng ngai lo a nih pawn thahnem ngai takin rawngbawltu kan nih pawn rawng i bawl ila Thuhriltu kan nih pawn hril la, inkhawmtu ringawt thusawitu lo a ngaithlatu kan nih a nih pawn chhel takin i ngaithla ila, tunah inhlawkpui loh pawn engtik niawmah chuan he sermon hian a la ti chak ngei ang chu tih ka ring tlat a ni. Manganna khur ruam atang hian Lalpa kan au thin. Kan dama kan hlim chuan Pathian hi kan mamawh lo. Isua chu min tidamtu, min tanpuitu, mal min sawmtu kan duh. Amah chu Lal Isua lenpui tak tak tur hian kan mihring mihrinna hian a zo lo fo thin. Chuvang chuan harsatna ruangah pawh kan thih pawn Lalpa tan, kan dam pawn Lalpa tan ti turin mi fel rinawm ni turin thinlung leh tih tak zetin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan tih rik tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang. Ka pa ropui leh thianghlim, zaina inkhawm tak mai te min buatsaih sak leh a, Lalpa thusawi thei turten ka lei leh ka te hman sak leh a, i thu te kan han ti rih leh a, famkim lun kan hria a, a famkim lo bawkin Lalpa kan hril chhuak leh thin. A lo ngaithlatu leh a lo thlirtu zawng zawng te hian tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theuh theih nan khawngaih taka mal min sawm sak a min tih nun sak turin i Fapa duhtak Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu zei chungin kan rawn dil e. Amen.